lel ruang ale kei chala lel ruang chu alo pui tling ta a nu pui nei te po alo hun ve ta hiala an khonula mel thaber chu nu pui atan anei ta a chu ti lai chuan ram lama keimi a sang hle maya tuma fe thangam po an om mang lova lel ruang chuan ani love ka va fe ang ka hlau love ati a fe tur chuan a in siam ta a chafun le rochem chome le molte tam tok akenga a fe ta a tlama tlen chuan banga molte chu athia ta trewa a rochem chu a han tuma a molte chu an zai ta tuar maya chu ti lai chuan keimi an hlau em thin chu alo chuak ta a lel ruang atlam zai thup chu a hria a hlau ta hle a lel ruang in vatam om ve in chafun min mu te ati a lel ruang chuan hei po ati a chafun ngai hlir chu a mu a keimi chuan a hlau ta hle a ho lel ruang in thianang ati a lel ruang chuan local ta che ati a keimi chuan local zokro ati ve boka anin po mai ngam lo ve a atopa chuan laile laya in to kang antita a lel ruang chuan athal chu a han kho bur chata anin tok ta a lel ruang chuan thiana nang tu nge I ming le ati a keichala chuan keichala kani ti ina changa kathal kho bur hi I phoi zoem ati a keichala chuan phoi a han tuma lel ruang chuan athal mora chuan a met be thlata a phoi theilova khonge keiman kan phoi ange ati a ol samte in a phoi tamaya keichala chuan mak ati hle a ti chuan anin thian ta a keichala chuan ka thian lel ruang nu le pa in mu ang ati a lel ruang chuan nu le pa mu thlak ka nei hleinem ma se iti thlat te chuan le ati a keichala chuan keipo nu le pa mu thlak ka nei bik hleinem ati a ti chuan lel ruang nu le pa mu tur chuan an kal ta a lel ruang nu le pa chuan an lo ti tha hle a keichala po chu a cham ve terenga a hodon chuan ran lukimin an thla ta a keichala chu alom hle a thian lel ruang chu nu le pa mu thlak ka nei lo iti a hei bak ati a ti chuan keichala nu le pa mu tur chuan keichala te kholam pan chuan an chuak le ta a an khwa chu alo hla hle maya konga chuan zan tam tak an riaka nikhat chu lel ruang atam nikhat chu ngal rual tam zet mai hi an hmu a lel ruang chuan nang thiana han lu chuak ta che kalo changa nge ati a keichala chuan a han lu chuak ta a athiam hle maya huk ati a chuak zung maya lel ruang chuan alo kap chata athi chua ma in meibu alo bel chata athi farkhat po a chuak man mia lova keichala chu alo chuaka lel ruang chuan thian te saka muam ma hre theiro alo ti a keichala chuan a zonga a hmuta ho lo maya mak ati hle a engtin nge iti bik ati taringota lel ruang chuan mi panana chuan alo chuak khan khipo kalo ti a ka kut zung tangin kalo kok thlu zung maya lom ati a keichala chuan makati hle a ti chuan an kal zela nakina chuan tlam ram pakhat hi an va mu a an ria angai ta a lel ruang chuan keichal khi ta mai la nge idu khu ta tui choi ati a keichala chuan khi ta mai la ka du e ati a
mai la tur chuan a kal ta a alo le chuan lal ruanga chuan chaw le chawhme alo chhum so bar to a kaichala chuan eng tin nge mai i nei theile ti in a zawta mi panana na chuan kan tin hna kan han sit pheta a al mai alom ati a kaichala chuan mak atile ta ema ti chuan atu ka chuan an kal le ta zela mun pakhat hi an vatlenga ngal rual hi an lo om le no nowa kaichala chuan thiana nang han lu chua ve thung ro le kalo changa nge ati a lal ruanga chuan a han lu chuak ta a kaichala chuan lal ruanga ti dan kha a hrerenga khipo alo ti a ma se pakhat ma ko tluk thei anei ta thuai lo maya a beidong chuan a topa pakhat chu alo chum hlum taringota a chum hlum na duk chu leilama adel tira lal ruanga alo chua chuan thian te satha nu ma mu thei ro le alo ti ve thunga lal ruanga chuan sangal chu a han kwai le ta a chum na nu ma chu alo duk chur mai si a hei I chum hlumani hi atita a kaichala chuan mak atile ta ema kaichala ti om na khwa chu a hlat ema wangin ni hnih leka tlen mai thei ani lova mun pakhata an ria atul le ta chumi mun an ria na tur an tlen chuan kaichala chuan khi ta mai la nge idu khu ta tui choi ati ve thunga lal ruanga chuan mai lak chu atlang ve ta a lal ruanga thang bo hlan chuan kaichala chuan mai lo chem ve hi atuma atin na achu alo sik thi pheng phung maya ma se mai reng chu a chuak thei ta silova lal ruanga lo tlen chuan a kut chu a thuk ruwata lal ruanga chuan ekhei enga tenge itin te pheng phung chu ati a kaichala chuan eng tin nge mo iti big le ati a lal ruanga chuan keiman kan chemange ati a mai bu chu atal zawa atin kara azep zawa chole sa chu an chhum ta a kaichala chuan mak hi atile ta ema kaichala chuan sa chu hela ai adu zo ka wangin pona lung phun phena chuan a khel bopa a kha to kin lal ruanga chu ei chu aran en zau zawa lal ruanga chuan alo en vak zela azak dewa an chu ei kham chuan an kal le ta a thui fe an kal hnu chuan ngodur zau fe mai hi an thlenga lal ruanga chuan a han en vela thiana helai chu nun chan zirnan awa thakher em ve o ati a kaichala chuan zirta che ama ero chu atok kati vele bana ati a kaichala chu thingkak lian fe a hian a thut tira nun chan chu a han zirta a akol hnam a phoya hei ati a ngodur pui te chu avei eng pop maya kaichala chuan sa ati ema thiana atok to ati chula lal ruanga chuan tok ti om lo chung hian kaichala om na zona thlen chuan tok to mayang myang ati a kaichala om na thing chu a fik ta mok maya kaichala chu a tla thum ta dot maya thian tha chu ni lo la saputhlik ati a lal ruanga chuan nang po thian tha chu ni lo la thal fangchar ati a ti chuan an kala zela nakina chuan pholeng mun bon fe hi an vatleng ta a kaichala chuan helai chu nun chan zirnan awa thave o ati a lal ruanga chuan zir tak ro khai hei a tha hle alom alo ti maya kaichala chuan ole helai ka thlen vele hian tok lo tiang che ati a lal ruanga chuan ole I thlen ma in tok ka lo ti ang I hlo om emai ati a kaichala chuan hlim deuh mai in a han bo eng ta pop maya a rei deuh hnu chuan a bo eng thapei ta mang lova lal ruang hena chuan thiana atok to tiro ati a
lal ruang ala chuan a heider zel mai si a nakina chuan lungrit lellol hi ala a tok to ang hmiang ati a kei chala tak mai chuan a han deng thum tok maya hana kalain chutia a han deng thum tok mai chu na ati hle a thian tha chu ni lola saphutlik ati a lal ruang a chuan nang po thian tha chu ni lola thal fangchar ati vele maya a hnu dewa chuan kei chala te khwa chu an thleng don ta a kei chala chuan kholu ma chuan thiana heta hian lo omla ka khwa te lo in bo sei turin ka han hrilange ati a lal ruang a chuan a hnunga a zui ruzela kei chala chuan a khwa te hnen a han thlen chuan tupa mai sei an ti a an mai sei pui chu an lo thlak thlazuar zuar hloma kei chala chuan zia thup o hringmi honge a han ti a an zia an thup ta thupa chu vele lal ruang a chu a thlan le tawang wanga kei chala lo thlen hma in a om nanga ya chuan a lo va om le man wang to a nakin dewa chuan kei chala chu a lo thleng ve ta a lokal ro le ikal to ang ati a an kal ta a khwa an thlen vele lal ruang a chuan a fei chu leya a kho bur chata a chipa chuan alam ta va maya khwa ami te chuan an en tuai maya alam zo se tur chuan an chang thupa anila chu a chuk du boxi lova khwa chu a thim don ta maya lal ruang a chuan aning ta dewa thosi fai thap angin lo tam ro se ati a thosi a lo tam ta ema a se ta no nowa an omrai pei to lova an tin zo ta veka lal ruang a chu a lo chuka in chunga chuan a lut ve ta a thian kei chal khonge nu le pa chu ati a kei chala chuan komchar papui chunga ti ina changa ava en chuan an lo then thu maya an hani a te chuan wangwat sai tia lian pui chu a lo khap thlur maya lal ruang a chuan an huana changel na chu ponduma adoya a han pot thler koka a hruk sak ta poka nu le pa mutla ka nei lo iti a an that te lul nen ati a kei chala nu le pa te chu an lom te ema zana lo ni a zanria an han aya ai khama lal ruang a chu amu hil dera a ke zung pui chu a hnar tir bara kei chala nu le pa te chuan heti hian an tita a kei chal he I thian tha ani hi naktu ka ar ka talang chetila ar pui tuilai nge idu arte tila ar lian ati chuan arte talla arte ati chuan ar lian italanga vok ka talang che iti anga vok lian nge vok te ka talang che iti anga vok lian ati chuan vok te italanga vok te ati chuan vok lian ital don nia zu kang che a bel lian nge idu a bel te iti anga bel lian ati chuan bel te izu kanga bel te ati chuan bel lian izuk don nia an ti a huana chipo so adu du lo sakang che an ti a chungan soizong zong chu lal ruang a chuan alo hreveka zinga chuan kei chala chuan ar ka talang che ano te nge idu apui tuilai ati a lal ruang a chuan kei ni thian dun te chuan ar pui tuilai te chu kan ei seng hleinang ano te le ati a apui tuilai an tal saka thiana vok ka talang che alian nge ate idu ati a kei ni thian dun te chuan alian te chu kan ei seng hleinang ate le ati a alian atal sak le ta a kei chala chuan thiana zu kang che abel lian nge abel te ati a lel ruang a chuan kei ni thian dunin abel lian kan phunang abel te le ati a bel pui azuk le ta a kei chala te kom chaka chuan Peter te hi a oma lel ruang a chuan thu azot ru a
kapi ka thianin thi min lo dona eng lamzar ber nge tha ang ati a mar lamzar khu a tha bera ma se an ui berang ma se hetiang hian soyang che thiana ka tladon tila wai tliak la ti chuan i lo theiang ati ta a nakina chuan kei chala chuan thiana thi ka lo ang che ati a thilo tur chuan an kal ta a hmun an vatlenga an han lo ta a lal ruanga chuan mar lamzar hlir chu alova nakina chuan mar lamzar chu a oi tliak mok maya kati pal ati a kei chala chuan a ui hle maya thian tha chu ni lo la sa phutlik ati a lal ruanga chuan nangpo thian tha chu ni lo la thal fangchar ati vi a lal ruanga chu kei chala te khwa atang chuan a ho don ta a a khwa ten lal ruanga chu se antum ti a hriata wangin zing taka a ho tira kei chal thian buana an ron ti seka zing a tho mek ti in a lo changa nakin loka chuan kei chal thian buana an ron ti le thina kei chala chuan chu ala ei mek ti in a lo chang le a ti chuan thli a fun saka hei hi initlen ma chuan hongsu ang che ati a ma selal ruanga chuan kong laka a phel tamaya thli chuan kei chala bazar aron chema kei chala chuan in a thleng to a angaya kei mi hovin an ron zo le chuan kheile ati a apapui chu anam chuak topa an bo atarui ruya ma selal ruanga chuan in ala thleng ozong silova chutia an ron thoma hria chuan a kianga saphukhur hluya chuan alu ta a kei chala chuan a ngei to adewa midang zinga chuan a ve ta a chung tlan ho zinga chuan middel pakhat hi a tlan ve a alo wathleng hmasa bera lal ruanga khan a kele lam a khai lut man lova middel khan lungta temo ati a alo thut beta alo khal ho hawa chu kei chala chuan mu hlawa lal ruanga ke ti a hria a keima huara sin ati a thut bet ta thlata nakina chuan keimi dang ho chu an lo thleng khom ve ta hloma lal ruanga an mutak silova chuan an thu khoma lo an soi khom ta mai maya middel pa chuan kei chu ka hlo ber chu ka soi ngam lo min tlan san vekanga ka tlan chak ve thei om silo ati a tlangwal ho chuan tlan san la lo ve ti hian kan tiang cheanga an ti a azaka an la a an tlan pui dan tur te chu an hanzir chin vela ti chuan a soi ta a kei chu ka hlo ber chu khua hi handur khup sela bokbon tia hian ro amala hi han tla phuar mai sela chuta lal ruanga khan chang han tum rei mai sela chu ka hlau ber atita a lal ruanga chuan alo hrekar mai si a asoi zo vele chuan asoi ang tak chuan a han doi ta a ro amal atla phuara chang a han tum ta rei maya chu vele keimi ho chu baklengin an tlan cheta hloma middel pa chu an tlan san ta veka lal ruanga chu alo chhuaka middel pa chu avon nika lei a baravaka akal san ta deya nakina chuan middel pa chuan khwa avatlenga lal ruanga inti kha saphukhura khan alo tom renga ka chemphekin ka hem nika lei ka barnek mai ati ta hlova keimi te chuan nangma jok hi a hem hrep che ani lo mo khoimo kan han en te ang che an ti a an han ena nangma ani hi a hem che hei aduk churalom an ti a lal ruanga chu akala zela an khotui khur avatlenga reife athang bo to awangin afanutui choi tura local chu alo hreto alova athlem ta a thi te chu pe ka han tuma ma se
ka du lo kei po ka pa kei chala khwa a azina thi te chu a hon ve don tho ati a lel ruanga chu azak ta ema an in an han thlenga a fanu chuan apa thil ti dan chu a han soidona a soidon vele a chi hon kha tlangra a abuna hei chemte a tha alo ti zung zunga a fanu chuan a soi man talova hlim takin thi chu a thil te zoka lel ruanga thil hon vel chu anavin alo mu chuan lel ruanga ma kal thei chu ka thei ve khopang ati a kalatum tamaya lel ruanga chuan mai maya ti dani thiam ve om silova iwathi mayang ati a ma se anau chuan nangpo thilovin ichua kalom ka kaldon ati trala a u aya thil ti thei zoka a in ngai thlata ti chuan a thok chuak ta a kei chala te khwa chu awatleng ta a lel ruanga nauti alo hriat awang chuan kei chala chuan alo duah hle a u ati ang bok chuan anu le pa alo en tira a hma ang bok khan an hni a te chuan vangva sai tial alo khap le ta thlura ani chuan ekhei awara thlak em ka hlau zong takani ati a khu bole ta daya nakina chuan zanria an han aya cho ai kham chuan lel ruanga nau chu amuhil ta dera a u an ti ang bok khan kei chala nu le pa te chuan an fa pa chu an zil le ta a atu ka chuan kei chala chuan ar ka talang che apui tuilai nge idu anote ati a ani chuan anote te chu kan kham hleinang apui tuilai ngat le ati a arnote atal sakta a ani le vok ka talang che ate nge alian kan talang ati a ate taivet chu kan kham hleinang ate taivet chu kan kham nang le ati le a vokte atal le ta hlova tin chumi zo a chuan zuka zukang che belte nge ni ang belpui ati a belpui ngat le ti ina changa belte azuk le ta a lel ruanga ang bok khan thi alo sak ve teu boka lel ruanga nau chu a ho ve don ta a lel ruanga ati dan ang thavin kei chala chuan thli a fun saka ma taka akal tir ta a ma se alama em awang chuan kot chwa zan lama mi mai chem lami chia lo a mu a mai chu ato alum le a amule tamaya kei chala thlifun kha chome emo ati a han phela engma ani niaw lo hi ati a maya aro tadaya thli chuan kei chala in a han chema a thleng hla hle to ani hi ati a khwa te chuan lel ruanga ho don lai ang thova thian buana anti sekawangin nichina akal dei to ati a chu vele huk ti in mai ko in an ta ngala ma se ko chwa an va muta mai si a an pot som ta veka lel ruanga chuan anau chu ho har ati in angai to ata em maya lam turin a thok chuak ta a avatlen chuan an lo ei zo vek to si a kei chala chuan a khwa te zong chu a ko khom veka a luak tir ta veka lel ruanga chuan a han doi khoma a pum vek nu po chuan ala tho thei ta chuang lova an han dap vela a zak vun a lo lakim lova liking vun a belta a lo tho chuan a u chu enga nge ilo kalve rok hole rang ro ti in a hauzok zama a lel ruanga chu athin ur hle maya izak kha en thuai ro ati a han ena liking vun chu a pot thla a hetiang ka vuna a om thailo ti in a pai ta daya chu vele athile ta ngala kei chala chuan engtin nge ni ta angle thiana ati a lel ruanga chuan engtia ti thei ni to hek lo le kanaw in lo that si a kanin do mai angai don ani hi le ati a kei chala chuan ani chuan a thim hasa zok sang sai puya sake phira in rala kan ti ani ang chu
ati a nituke ti ina changa lalruanga chu an kholam pan chuan a hota a anin do chu ani tareng mai atu ka chuan lalruanga chuan kanu voin chu keichala alo kala khonge ati chuan chhuah lama a fe lo ti ang cheu ati a thlak lama a fe ta daya keichala chu alo kal nge ya nilengin chhuah lama a zonga atu ka chuan thlak lama a fe lo ti ang cheu ati a chhuah lama a fe le ta hlova keichala chuan a hmule talova atuk le a chuan anu hnena vain chu chhuah lama a fe lo ti ang cheu ati a chhuah lama a fe ta a tlam luka a chuan lungta le hem mangin mihring lem asiama ama chu tlam chunga alon ta daya ama chu tlam chunga alon ta a nakena chuan keichala chu alo kal ta nge ya aron ve phei tham thama milim chu abo tarop maya chuti lai chuan lalruanga chuan azak do a tak thalin alo kap ta a keichala chuan thiana kanin tiam to ang khan sang sai puya se ki phir chuan min han ai nge don nia ati trok troka lalruanga chuan nituke le ati a keichala chu ati ta a lalruanga le sang sai puya keichala thi vele lalruanga chu rai om lovin sang sai puya se ki phir la tur chuan akal ta ngala sang sai puya in chu avatlinga sang sai puya chuan alu lai chu a she hau lova afa te chuan kapa lo lu dro hei mi khwal kan nei ania anti a oi om lo lo alo lu lai po mu hot lo chuan ati a kan tap chaka hi a thu reng ania anti chuan ani chuan khwal tha nge khwal chia ati a lalruanga chuan khwal tha ati a sang sai puya chu alo lu ta a sang sai puya chu alo lu ta lalruanga a mu chuan a seke phir ala don ti a hrenga anin doi chu ani ta ngal maya sang sai puya chuan thurbe bu tlanga tangin ilo kala katap chaka ilo thu thurbe bu ani mo ati a lalruanga chuan pial thin then tlanga tangin kalo kala itap chaka kalo thu pial thin then ani hi alo ti a sang sai puya chuan sheu bembum tlanga tangin ilo kala katap chaka ilo thu sheu bembum ani mo ati le a lalruanga chuan mam thin then tlanga tangin kalo kala kalo thu mam thin then ani hi ati a atu ka chuan cho an han aya sang sai puya chuan lalruanga cho a chuan doi a phul tamaya lalruanga chuan a sherenga sang sai puya fa te jing bu deng chu adoya a in hau tira anin sual ta burmaya ma selal ruangan adoi ti asya a sang sai puya chu atlan chuak du hau lova nakina chuan lal ruanga chuan sang sai puya vok palian chu athidon emo ti khopin angek ta chiam maya chu vele sang sai puya chu atlan chuaka atlan chuan lal ruanga chuan ama a cho chu a her maka a ai miala sang sai puya lo lu le chuan ama doi phul chu a ai ta zoka chu ai khama chuan lal ruanga chuan seki phir chu lak atum ta a sang sai puya chuan a ui em maya arpui kha ichian alak don kha lim shebro ati a lal ruanga chuan moya mani doi sa ai pa kha lim zokro ati a sang sai puya chu alim ta zeka akel nena chuan kela kha ichian alak don kha tau ngikro atile a lal ruanga po in moya kela mani doi sa ai pa kha tau zokro ati a kel chuan a sile ta shepa sang sai puya chuan seki phir chu a ui em awangin chafun mewin atla ta a nakina chuan lui anzuk thlenga cho an han fak dona sang sai puya chu lungpui chunga a thu a lal ronga chuan saki pho a pha a
chumi chunga chuan a thu a lalruanga chuan hrangsai puya mong le lungpui chu adoi bel bom ta thlata hrangsai puya po chuan sakhi pho le lalruanga mong chu adoi bel bom ve a hrangsai puya chuan tikhan le imong le sakhi pho kha a in bel bom thlatanga I thau thei lovanga I thimai dona ni ti in lalruanga chu a soi thaya lalruanga chuan enga nge ka tho thei lovang ka hlepanga ka kaldai mei dona ni nang chu tikhan tui alo liananga aral ru che anga I thau thei don si lova iril alo tramanga I kalsan thei si lovanga ril tramin I thimai dona ni kai chu ka du in ka kalpui thei si ati a chutia lalruangan asoi meu chuan hrangsai puya chuan hlaule ta hle si a lalruang doin su tang ati a lalruanga chuan ole min han sut masala ati a asut zo veka lalruanga chuan asut ve a asut zo ma chuan thoro le ati a han thawa among chu a hek ta hlok maya chumi hnu chuan anin then ta a lalruanga chu keichala te khwa a chuan a han kal tawang wanga keichala chu ropui takin a han ai ta dura lalruanga le zangka ke chunglai chuan nula pakhat doi thiam tak mai zangka ki anti hi a oma lalruanga chuan a chanchin alo hria chuan rim turin a doi bur thaber nen a thok chuak ta a zangka ke chuan alo ti tha in alo ngai zong der hle maya ama po chu nula mel thatak ani awangin lalruanga po chuan angai zong ve hle thawa ti chuan ni lengin anin kom ta a atuka chuan a han leng le a lalruanga chu chhun lai taka amu hil ta a zangka ke chuan amu manga chhum na satakin azin tira alo har chuan enge amanga amu alo zota lalruanga chuan chhumpui na satak alo zinga kalo chem kyang duaka ati a zangka ke chuan adoi hne lo ti a hra thiam ngal maya chumi hnu chuan lalruanga chu an khwa a ho ta deya zangka ke chuan jin le turin a cha a ifa ka paya nau puak puan kengin lo jin ro ti in ti chuan lalruanga chu adoi bur thezo kengin ajin le ta wanga zangka ke chuan ama ang bok khan alo lom le a hlim takin anin kom le ta a chhun la ya chuan zangka ke chuan lalruanga chu adoi mu le a har chuan amumang azot le a lalruanga chuan chhum na satak alo zinga a chem kian theimi alo thu a hrila chu vele zangka ke chu pona athlan chuaka ka in pui lungpuya changro ati tamaya lalruanga chuan lungpui chu a han doi ke don thina ma se a khi tuara zangka ke chuan a khi la ya piang chu khoi hnunin alo char ngal zat zela a doi phel thei talova lalruanga chu atang tarenga arila lo drama zangka ke chuan chafuna thlak sak thina lalruanga mang ang chu aruma athinge don ani tak hi ati a kathinge don ani tak hi ati a zangka ke chuan thi chau lo chu bai sei su thildang engma bai sei tur inelo ati san mak maya nakina chuan chei chim te hi lalruanga kyanga chuan alo kala chima ipu kamang angani hi kan ina khan vakal tala kanute khumlu a tung chu a khan ka ipte ka banga ta khan ka doi bur thajok a oma valato ati a chei chim te chu akal ta ngal wanga doi bur thajok chu avala a akir le ta wanga lui avatlenga akal lam kha chuan akam ema ma se avatlen le chuan alo lian sen khui mai si a helna a han zong chiam thina ma se a muzo hlol lova akianga phai pheng na chu a chil chuma a chunga chuan a thua a in thai kalta a
nakina chuan luilai avatlenga tuizang khau alo na sa em khera atang tarenga chuti na kalai chuan apu doi bur chu atlo tale ngala luimong lama alen thlata von von maya kapu min chanro ti in a au thlavon avona chumi luimong lama chuan vailal chia hloten ngoi an lo do a chumi te chuan an lo charta a an chuke a ake zong chuan apera doi an lo thiam pha ve ta a lalruanga chu lungpui chunga chuan hri om ti takin a oma a doi burla alo thleng thei bok silo atopa chuan zangka ki kuta chuan a boral ve ta ani